Hetah hian Zopari leh Amos an cheng nasa mai hei. Zopari pawh a intheh tir nasa tawh hle. Zopar, Zopar, enge an a nuam em? Enge i ngaihdan? I lut thuk dawn lo mi? Awle chibai leh vek ule. Vawiin chu hei Cancun beach ah kan kal dawn a, a mawi em em mai a. Kan hmuh ang hian Mexico khawchhak lampang Cuba hnaih lampang khawhmawr khawmual hmawr tawp kil a awm a ni a hei a khua te pawh a zuih tawh hle a leilung pawh tichuan keini pawh vawiinah hian helai hmunah hian hun hmangin kan kal ve dawn a ni kan lo thlir zel dawn nia. Awle hei Cancun beach chu kan lo thleng ta a motor kan han park a kan han hawi thla chin ange e bawihah khu va mawi ve tui rawng chu turquoise blue an tih dik tak kha a nih khu tiraw a paw a paw a paw va va mai mawi lutuk te va hei a sen pawh a tha dawn a nih hi tiraw Zami va nuam dawn ve tiraw. Aw vawiin chu tuipui phone ri hi ring lutuk a hei han au vak vak a aw ring taka han che chang te ka nei dawn a khawngaih takin mi lo hrethiam dawn nia. E khai a tui a mawi ngei mai keini pawh khut lai khuan thut hmun kan rem a khu Zopari te pawh an thu tawh a tlai khuan kan awm ve dawn a ni tlemin kan kal tlai deuh vangin umbrella hi hetiang hat te hi kan nei lo a a pawi kan ti chuang lo tlai hian nisa ah. Kan inpho anga tichuanin tui kan cheng dawn a ni tui a paw tha ropui si a tah hianin chapar tuiah kal thla nghal ang ka lo nuam em mai umm. Aw, tunah khan tui phone ri rin em avangin Zopari sawi kha kan hre pha lo maithei a, tui min tam a rawn ti ni. Ni e, hei hetlai hi Cancun Beach chu min tam em em a, video hmasa lam kan thlen ni a kan rawn dah te kan lo en tawh chuan kan hriang a, building lian tak tak leh hotel lian tak tak te a awm avangin eh enge a commercial em em helai hmun hi mi an tam em em a, keini pawhin heng duh lo hianin hetlai atanga minute 15 vel tlanah hian ah kan thleng daih a ni, kan awmna kawt chiah kha beach a ni nghal a. Ah tikhan mi tu maiin an rawn tlawh pawh em em lo a, khatiang a thlen kha nuam kan ti zawk a. Hmarawh chu vawiin hian kan han tlawh ve hrim hrim a ni, hmun hi lar em avangin. Hetah hian Zopari leh Amos an cheng nasa mai hei, Zopari pawh a intheh tir nasa tawh hle. Zopar, Zopar, enge an a nuam em? Enge i ngaihdan? I lut thuk dawn lo mi? Ka hlau. Ka hlau e a, kal rawh kal rawh hlawm leh nen. Saw te saw Mose chu kal tawh a. Saw te saw. Tuipuiah chuanin thawmhnaw dik tak nena kal mai tur hi nia hei. Baite i u saw va kal thui ve a hlau lo mi? Awle awle ka rawn phei dawn e. Zopa lo ding teh i duh tawk ami? E i va duh tawk mah leh si ve enge awmzia? A na lutuk e a aw khai Zopar Zopar mu rawh le tah khan hetah hian kei kan chhung e hetah hian kan mung a maw kei e khai in chu awih loh in chu awih loh okay a ni leh aw kan kal ang e. E tuipui ri ring lutuk a hei Zopari leh Amos-a pawh an chhuk thla a a nau hianin ka duh tawk e tia mahse a uin lo kal rawh tia hei a kai thla lui ve deuh a ni. Khati khan tui fawn lian lo kal kha an lo zuan ka hlen zel dawn a ni sawn. A nau chuan a hlau hle mai a. Umm khatia duan kan hleuh hleuh mai tur kha nia. An awmna saw hla ve deuh nia hei kan zoom out chin anga sawtah sawn an awm daih ni saw. E khai saw wave a lian deuh hlek a Zopari chuan hlau hle mai rawn phe tum a saw e e a uin a ko let leh a nih saw. Nau in a rawn hleuh phei ta tlat mai. Aw a phone nasa ti deuh niang hei Zopari pawh a rawn chhuak ta e. Aw tunah chuan Zopari nen nisa la in kan han mu hahdam tawh dawn a ni. Aw tihian hei kan mu zang thal a beach ah van dum pawl ruih mai kha tikhianin kan ceiling a awm angin kan hmu a ni. E thei vain zet lo a va thiang nuamin a va pawmawi em aw hei tikhan kan hmaah tuipui a awm a tikhanin kan mu tawp mai a ni hetlamah hian Zopari mu bawk a ka sirah hian kei hetah ka mu a hetlamah pa a mu bawk a khutah khuan Amos an rim a cheng a Amos a zawng a kham theih hrih lo ni tui che nuam ti ngang a nia a tet laiin heng tiang hunah hian kan awm thin a Caribbean Island ah chuvang chuan nuam a ri ti em em mai a hei Zopari pawh ka sirah hian a mu a e khai phone en a har dawn ve zawk i a nuam hle mai kan chungah van a awm tawp mai nia tikhian hi aw sawt lai chu saw lawng a rawn tlan a saw lawng sawnin khi tilaia parachute khi a pawt a ni khi a pawt hnuk kal a aw a rawn lang phei tep khi khi khimi thlawk khi lawng sawnin a hnuk a ni saw tlai saw saw a lawng chu tlan zel a khi te khi parachute a rawn tlan phei bawk a saw tlai pawh sawn a eng chi a ti dangin a rawn inhnuk a ni saw. Saw tlai chaw eng chi an rawn inhnuk bawk a he ti laiah hian a sen rang a rawn inhnuk phei bawk a ni e khai khai tih tur a tam hle mai helai beach chu hei Cancun beach ania sawi ang khan mi hi tam lutuk a ti hian nitin tam em em mai hi an awm avangin keini chu mi tlemna kha kan mi tlemna ah khan kan tlansan kha ania. Eng pawh ni sela hei va kal hrim hrim a helai hmun va tem hrim hrim kha kan duh vangin kan han kal a tihian nisa ah sum tam tak sengin a rawn inpho hang a ni mite hi kan vun rawng ang hi a tawk chiah khawvelah Pathianin tiang rawng min pe hi ah a lawmawm em em a kei a bik takin hei hetiang ang Mizo vun hang hi Zopari te hi chuan ngo an inti mah mah a hei an inpho ve ta deuh a na. Mahse Zopari te pawh hi sap tak tak zingah chuan mawi tak an la ni tho ta. Chuan sum tam tak sengin hetiang ah hian rawn inpho ni leng thak thak mai thin ta nih chu. Tunah hian kan awmna lamah chuan vur a tla deuh thaw a vawt em em a. Khi khi te khi kan video hmasa te pawh kan sawi ang khan thlawhna thlawk chhuak leh thlawk lut hi awm reng mai ni. Tihianin vansangah engtik lai pawhin thlawhna an thlawk reng bawk a ni. Khai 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 Cancun beach zet chu tiraw chawi pui mep mep ngei mai mihring an tam ngei mai privacy chu awm miah lo thung a ni mahse nuam hrim hrim a tui hi mawi a a tui hi turquoise blue an tih ang khan a pawng phu deuh nghul a paw hring deuh nghul mai a mawi tawp a ni camera hian a la chhuak deuh em chu ka hre lo a. Aw a mawsa pawh a cheng nasa a hei alo chawl tawh anih hi e khi sava rawn thlawk a mawi lutuk awiha e khai a mawsa pawh hetlai ah alo awm anih hi a maws a maws enge i zuk cheng chu nuam em i va kal thuk ve i hlau em e a nuam awm ve aw hei maw a dum tha tawh hle mai e sava te a va han nalh em. A ke in a dai vel a ni hi hei a hmawsa chu e khai e khai. Aw hei Zopari pawh a mu ta zar mai ti hian ani pawh tlai hian a intho a ni. Awle tunah chuan hei darkar hnih vel Cancun beach ah kan han awm a, kan kalna hmun hi kan sawn leh tawh dawn a ni. Hetia insawn kual hi nuam kan tia hmuh awmna ngai reng awm lo khan chuvangin a hmun hran lampangah kan phei leh tawh dawn a ni. Aw hei helam hi tui a ni bawk a ih map a Mexico khami map a a zum lai a lands end lampang kha a ni tawh a ni lei tawpna tuipui in a kar cheh tawh a ni helai hi zim te in sawi ang khan helamah lawng a awm a tui chuan he lampang hotel thlang lamah hian tui a awm tawh bawk a ni a zuih ral dawn a nih chu a khawmual ah hi awmzia chu aw khu ka sawi ang khanin tui leh tui inkarah hemi khawmual la chauh hi awm tawh a ni tunah hian kan tlan mek khu a pawl a We're going to another viewpoint and then we'll see. Khawtilai khuan kan tlan phei zel ang a chuan a tawp na hi chu kan thleng phei phei peih chiah dawn lo a ang khawp mai engpawh ni se le hei a kawng hi zim tawh a ni helam hotel leh heti lampang khan tui a ni nghal vek tawh a ni e J W Marriott a maw state laia kan awm thin na hotel brand maw hei Hard Rock hotel. Aw hei Cancun beach hi chu Cancun International Airport bul te awm a nih vangin chhungkua tan te hian hei a convenient em em a a remchang em em a chuvang chuanin hei naupang hipna chi hrang hrang water theme park tih te naupang infiamna nuam hrang hrang kha he he hmunah hi chuan an siam a ni. Chuvangin beach ah pawh khan naupang an tam em em a, naktuka kan kalna tur Tulum lamah chuan naupang an tlem raih tawh dawn a ni. Tunah chuan aw helaiah hian Cancun ah sign a awm a, chu chu kan han en ve reng reng dawn a ni. Ah heti lai Cancun kal ho in a thlan lakpui deuh sup sup na thin kha a ni a, kan han kal lawk ang e. Awle hei ka chhuk dawn a ka chhungte chu an lo chhuk ve peih lo a Zopari leh Amos a pawn lo chhung a kei chu ka chhuk lawk dawn a ni saw saw lai sawn mi inthlan lan in line teuh mai a in line lovin kei chuan in ti hianin tlai vela mi thla chu ka va la mai mai dawn a ni lantir ve hrim hrim atan e line a va thui ve hei Cancun tih ringawt a hi heti lai khua hi hian thlan lak pui ta a ni. Hetah mipui ti zo zai hian in line bawk a heng lai hian thlan la bawk a nichin a ka rawn tih lan tawh ang khan an la in line teuh bawk a. Awle helai hmunah chuan hei hun kan hmang duh tawk tawh viau a tunah hian Cancun beach atangin kan thlenna hmun lampangah kan pheng a keimahni swimming pool ah te tlai lutuk hmain va chen leh kan duh a helai hmun hi kan chhuahsan tawh dawn a ni. E khai hei vawiin chu kan lo hawng a kan towel te kan han pho a. Chuanin Amos a phei chu dive lut nghal leh mai dawn nih hi kan pool ah a va nuam tawh ve Buiani tla tur chu mawi hle mai umm Zoe kha rawn cheng ve dawn Zoe kha rawn cheng ve dawn em aw Zoe ti leh lawk ila kei ka lut dawn asin tuiah khuan. Dive dawn em kan nem thlang e. Hei hi keini private beach a ni ve thung a. Aw vawiin kan kalna lam Cancun beach nen chuan hei inang lo hle a hetiang reh raih hi kan duh dan a ni a tlai ni tlakah te zing ni chhuakah te nuam em em a chutiang zelin chhunah te pawh chuvanga helai hmun hi thlang kan ni a kan duh kha chuan Cancun beach ah te Tulum beach ah te kal thei tho kan ni a naktuk pawh hianin ah Tulum beach lamah kan kal leh dawn a ni. Umm a pa chu lut fel der mai hei. I still feel salty. Is it cold? No, it's nice and warm actually. Van lum nuam ve. Awle ti hian keimahni pool bik ah chuan vawiin hun kan hmang zo ta a, tunah chuan khua lo tlai tawh bawk a, chu ei turin kan chhuak leh dawn a, kan thlenna atanga hla vak loh ah hianin restaurant ah kan va chawl dawn a ni. Aw zanin chu hei khawthim tak tak hmain ei fel ila kan tia mahse tlemin kan han tlai deuh a pawi chuang lo a he lamah pawh restaurant a inhawng tha khawp mai a zaninah chuan he hmun hi a lar a rating pawh a sang a chuvangin Zopari ten eng nge ei chak zawng an neih tah hian kan han thu dawn a ni inchung lampang kan han check lawk ang a then chu Amos an hei world cup a en duh a awm em. Awm lo maw? Aw, a chung lamah TV in lo dah lo a, amaherawh chu hei a hnuai lama thutna atangin ah chaw ei pahin ti hianin TV kha en pah thei tho a, a football en duh ber mai World Cup football chu ta tang hianin chaw ei pahin an en dawn a ni. Gracias. Awle hei chaw eikham ice cream an ei leh dawn a naupangin. Let it be let it be in play chu nalh lutuk zo vi. Aldos tih ni hi. Kodai Coco Crunch khu kan try lawk dawn a ni. Thank you. Can I try the chef selection?